Nehemia bung hi na tin heti hi ani a lal Artaxerxia kum som ni alal kum Nisan tha a wain an ron hlui nu in wain chukala a lal chukape a tun hma lam chuan amma a lungai mel kapungai lova tin lal chuan ka hnena idam lo po ani si lova engti ziange lungai mel iput chule thildang ani lovang iril rulam alungai ani himo miti a chuti chuan ka hlau ta em maya tin ke chuan lal hnena lal chu kum khwa in dam reng ro se mi thla tu te thlan omna khwa chu aramin akong khar te chu akang veksi a lungai mel pulo thei em kani ang kati a chuti chuan lal chuan ka hnena enge ni idil ati a chuti chuan van pathian nena ka tong trai ta a tin lal nena chuan lal remti zong ani a ichia lo hian imit kalo tlun thin chuan Zudai rama mitha tu te thlan omna khwa a mikal tir la khwa chu kavadin le ange kati a tin lal chuan kanena lal nu po akianga chuan athu a engchen nge ithanga nga engtika nge ilo hole ang ati a chuti chuan lal chuan lom takin mikal tir ta a tin kein hunbi katia ma chu chau chuni lovin lal hnena chuan lal remti zong ani chuan luira la ro rel tu te hmu atan zudai ram ka thlen thlenga mikal tir zel phalna turin lekha te mi pe la tin lal ngo hak veng tu asap hmu turin in ve na kul bing kong khar rel atan te khopui kul atan te kavalua tur in atan te thing mi pek theina turin lekha mi pe bokro kati a tin ka pathianin mi du sakawangin lal hnena kadil ang se lin mi pe a chuti chuan luira la ro rel tu te hnen chu ka han thlenga lal lekha te chu ka han pe a tin lal chuan ka hnena sipai ho tu te le sipai sakor chung chuang mi te akal tir ve ani tin horon mi sanbalat ale amon mi chia lo tobia ten an lo sia chuan Israel tha te thoven na ngai tu aturin mi an lo kal zunia ti in an lo lung ni lo hle maya chuti chuan Jerusalem ka han thlenga nithum ka han om phota tin zana chuan kathova keile midang tlem te tenen Jerusalem ta na kati tur kapathianin karel ruwa ada chu tu ma ka lova ka chuan na sangot lo chu sadang kan keng lova tin zana chuan ruam kongka a ka chuaka dragon tui chun chua lam le bol hlo kongka lama ka kala Jerusalem kul chimle akong khar kang te chu ka en vela tin tui chun chua kongka le lal dil thlengin ka kalse la nima sela ka chuan na sa kaltlang theina reng a om lofa chuti chuan zana lui ka zo chowa kul chu ka ena tin kale le a ruam kongka a chuan kaluta chutiang chuan ka ho le ta a ro rel tu te chuan khoya nge ka kala enge ka ti po an hrelo tin zuda te pui thiam te mitha te ro rel tu te le midang na thok tu reng po kala sil ri lo boka chuti chuan an hena kan chan achia zia hi in mu a Jerusalem aram ti te akong khar te akang ti te po in ria a ho soichiat kan ni to lo nan Jerusalem kul chu idin leang u
kati a tin ka pathian mi du sak thu te ka frila ka ne na lal thu soi te po tin anni chuan i thowang u khai idin te takang u an ti a chuti chuan chu na tha thok tur chuan an kut an ti chaka ama ero chu horon mi sanbalat ale amon mi chia lo tobia le arab mi geseman an ria chuan min nui zat bura min musita in thil ti hi eng ti ziang nge ni lal chunga in hel elo ni te min ti a chuti chuan an ni chu ka changa an ne na van pathian chuan mi ti hmui ngil anga chuti chuan keini achia lo te chu kan thowanga kan din anga nangni ero chuan Jerusalema hian chanvo emo thu nei na emo nu ma emo in nei lo reng kati a